Pathian khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna kan chang a, Lalpan 2025 ni sawm tawngtaina, Ten Days of Prayer, a bi takin in tawngtai hunin tih thupui hmang a, he ni sawm chhung koh mimal Tin, kohhran te, chhungkua te kan tawngtaina Lalpain min awmpui a, a hmaw min han bawk tir thei hi a van lawmawm tak em. Min kaihruaitu, kan tawngtaina te nitin mai min chhansaktu kan Pathian hming ropui ber chu fakin awm rawh se. Lalpa hian min hman van hmangaih tak em ti rawh u, unau duh tak. A tana nitin mai hna thawh te hi ka engmaw chang chuan harsa kan ti thin em? Mahse thawk tur ngawih ngawih hi kan ni sin. Lalpa hi maw aman a hnaih a kan awm poh leh keimahni kan hlim tih ka ni mai ni. Lalpa tawngtai dan min zirtir rawh an han tih khan tawngtai dan zirtir ngai te kan la nia kei ni hi. Amahin a tawngtai dan min zirtir dan enge engtiang nge lo sawi kha kan pa van ami i hming zawm rawh se lo ti. I ram lo thleng rawh se i duhzawng vana an tih angin lei amin ti rawh se. Vawiinah hian, vawiin hian kan nitin chhang chaw min pe ang che. Kan leiba te min ngaihdam sak ang che, keini pawhin kan leibatute kan ngaidam ang hian. Thlemnaah min hruai lut suh la. Misual lakah min chhandam ang che. Lalramte thil tih theihna leh ropuina i ta a ni si a, tiin Mathaia bungruk chang kua tang chang 13 ah khan Lalpan tawngtai dan min lo zirtir a. He tawngtai dan hi nitin mai in kan tawng kan chhungkua theih phei sela chuan he tawngtai dan hi chawi tawngtaina chawmalsawm tawngtaina kan tawngtai zo chiah kan pa van ami han ti thei la a van tha dawn em ti ro maw mut dawnah te he tawngtai dan Lalpana he tawngtai dan min zirtir hi a kim em em mai ni mimal tin ten he tawngtai dan hi kan hre vek in a rinawm. Tun tumah hian he ni sawm tawngtaina atang hian eng nge unau duh tak i hlawkpuina? Nangmah khan eng nge Lalpana Thlarau Thianghlim in a chantir che lo awm a awm ngei ang. Chu chu inchhungkua nangmahni mimalah khan kalpui chhunzawm zel turin ka rawn ngen nawn leh bawk che a ni. Bible chhiar ngai lo i ni em? Bible chhiar ngai miah lo te i lo ni thi i lo ni thin a nih chuan Bible chhiarna khan lut leh rawh. Lalpa he ni sawm tawngtaina atang hian tawngtaina chauh hi tawk lova keimah chauhin thu in hian a rawn sawi reng lovin nangmah thusawi ngaihthlak ka duh ve tiin Lalpa thusawi nghakin Lalpa thusawi ngaithlain he Pathian thu Pathian thu takah hian i kir leh ang u. Lalpa Bible chhiar ka duh e tiin Bible nei lo te kan awm em? Kan kohhranah kan pastor te hnenah i dil ang u, kan tirhkoh te hnenah Bible kan nei tawh lova, kan Bible hi chhe emai, Bible min ngaihtuah sak rawh, ti rawh. Chutiang ai ti ni chuan in tirhkoh te, pastor te khan, hruaitu te khan Bible hi mamawh ni phawt chuan an pe ngei ngei ang che. Auxiliary a awm bawk a, Bible nei lo te tan a lak theih reng a. Unau duh tak, Bible-ah i kir leh dawn em? Bible-ah Bible chhiar leh turin kan insawm nawn leh mawlh mawlh a ni. Hun hnuhnung a ni ta. Tunah hian Isua Krista lo kalna a inbuah, Isua Krista lo kal tep tawh. Engvang nge a lo kal tep tawhna chhan chu maw thil dang sawng sawng engkim mai ta ka lo kal dawn chuan chutiang chu lir te nghing ang nghing ang ti zawng zawng te tram te tlang a thli te leng ang ti a thleng famkim a thleng famkim thleng famkim a tunah hian a tawp berna eng nge tih chuan muthilh hun a ni. Mi zawng zawng kan muhil vek Krista lo kal leh atan kan inbuatsaih tawh mumal lova kan buai vek kan buai vek he lamah kan kal he lamah kan kal buai rengin kan khawsa zing kan tho chiah kan buai tuksawn kan ei dawnah kan buai tuaikhamah pawh kan buai chhunah kan buai bawk tlai lamah kan buai bawk zanriah ei dawnah kan buai bawk zanriah kan ei khamah kan buai mut dawn thlengin hunin min daih lo hunin min daih lo kan tih chhun erawh enge kan hnathawh hmuh tur vak a awm em em lo pawh a ni mahna hmuh tur tam tak pawh a awm thei e ka buaina in kan khat a Lal Krista lo kal leh hunna atan hian inbuatsaih kan awm mumal lo kan muthlu vek a ni zanlai au thawm a rawn au tep tawh dar a rawn ri tep tawh Krista lo kal e tih hun hi i awi pawn awi lo pawn nakinah chuan i la hre dawn kan la hre dawn chuvangin kan inbuatsaih A van hun tak em unau duh tak. He hunah hian nang leh kei kan inbuatsaih lovang tih hi lo awm em em e chuvangin inbuatsaih turin Lalpan min sawm a ni. Pathian thutiam te hi rinchhan tlat tur kan ni. Nitin tawngtaina atana Bible thutiam bik te chu a bik takin kan hmu zel a. Chung Bible thutiam te chu. A bik takin hetah hianin keini hianin tawngtaina nena kan chhiar a pawimawh, tawngtaina nena kan ngaihthlak a pawimawh a ni. Chuvangin nang leh kei hian kan tih tur pawimawh em em mai chu thil dang a ni lo, tun tume ni sawm tawngtaina atang hian mi tam tak nena tawngtai, camping na neih, inkhawmpui lian te neih a ni lo pawm team ho nena khawi a maw, aa Pathian nena inhlan tharna neih, revival te neih a tha lutuk. Chutiang bawk chuan hei hi theihnghilh lovang tun tum atang hian engtin nge kan Pathian thu chuan thu min tiam? Mathai bung ri 18 chang 19 khan tih tak meuhin ka hrilh a che u, lei chungah hian in zinga mi pahnih an thil dil kawnga an thurual chuan ka chhiar chhun zawm dawn, ka pa vana mi tihsakin an awm ang tih hi a fiah lutuk a, hei hi kawk chatin Lalpa ka nupui nen kan thurual phawt chuan Kan tawngtaina hi chhang dawn a ni tih ka hriai tiin bul kan tan dawn lo mi. Lalpa he thutiam hi a tharin rawn ti lang leh la. Ka fanu nen chauh pawh, ka pasal nen chauh pawh, ka nu nen chauh pawh, ka pa nen chauh pawh, kan thiam dun chauh pawh mi pa ni chauh kan thil dil kawngah hian Lalpa kan lungrual chuan min tihsak dawn a ni tih kan hre chiang tiin Lalpa hnenah a tharin tun tum atangin i inhlan ang u. Tawngtaina hetah hianin tawngtaina hlang chhuak turin phurna min petu hei hi ni. Kei ngei mai pawh tawngtaina a bik takin ka nupui nen tih tak zet a kan tawngtai a ngai ni tih hi a tharin tun tum atang hian ka hre chiang em em e, tam a ngai kher lo, tam kha chu tha hlei hlei, pahnian pathum chu tha zawk alawm a sawi chhunzawm zel kha. Mi pahnih emaw pathum emaw ka hming vang awm khawmna chuan ka awm reng ang, ka chen chilh ang, ka awmpui ang a rawn ti chhunzawm a nih kha maw? Chuvangin unau duh tak tun tumah hian kan sawi duh ber a chu mi pahnih an thil dil kawnga an lung rual chuan ka pa vana mi tihsakin a awm ang tih i chungah lo thleng rawh se. Amen. Kei kan vaia chungah hian a tharin lo thleng rawh se. A pawimawh em em mai ni. He ni sawm tawngtai chhung hian Lalpa hnenah tih tak zetin kan inhlan em aw tih tak a ngaihtuah thin. Mahni harsatna lam ringawt mai kha maw thupuia kan neih chuanin a buaithlak viau vang. Lalpa ka harsatna ringawt ni lovin nangman enge ka chungah thil tih i duh, eng ti turin nge min duh tih nun kha a tharin tun tum atang hian i nei ang u hmiang. Chuvang chuan a thutiamte zarah mahni chak lohna lam thlir tawh lovin Isua kan thlir zawk tur a ni. Isua kan thlir zawk anga enge kan sawi tawng khan kan hotupa, kan hruaitu, kan master, kan leader, kan director ngei mai hi ama hnung kan zui a, enge tih tura min duh? Aw, Lalpa tun tumah hian enge ti tura min duh kan ti nih phawt chuan Isua Krista'n engti nge tih kha Bartimaia hnena sawi ang khan Timaia fapa Bartimaia hnenah I chungah hian enge ti tura min duh a tih chiah khan Lal Roding i chungah hian eng ti turin nge min duh tiin Pathianin tunah hian min ko mek a ni. A ko mek che a ni. Sanga Sangi, Mawia Mawi min ko mek a ni. Chuvang chuan Lalpa'n ti tura min duh hi enge ni? Pathianin a thu min tiam te a chiang em em mai ni. Chaw lo nghei thin ang che unau duh tak. Mahse maw ka sawi nawn leh duh. He chaw nghei tawngtai hneih a pawimawh em em mai a. Ursum taka chaw ngheina hi a pawimawh a ni. Ka chhiar nawn leh dawn. Ei leh ina thurawn, Council on Diet and Food, Edition khatah khan pahnih sang nih 14 mi second edition ah khan phek 95 ah khan ti hian a ti. Tunah leh nakin zelah hun tawp thlengin Pathian mite chuan an finna ah innghat lovin an hotupa finna ah innghat zawkin thahnem ngai zawk leh tho harh tha zawkin an awm tur a ni. Ka chhiar chhunzawm dawn, chawngaihna leh tawngtaina ni te chu an ruat fel diam tur a ni. Chawngaih thak chu a tul lo mai thei. Mahsela, chawmawl thei ang ber tlem tein an ei tur a ni, a lo ti. Ngei thak a tul chuang lo, hrisel nan ang lo. A pawimawh ber chu miten chaw kan nghei a ni tih kha an hriat a ngai miah lo, chu chu Bible kal a nia aw, miten kan chawnghei hi an hre tur a ni lo. I chawnghei khan hre tur a ni lo. Nangmah kha chawnghei lo ang takin i awm anga, mahse a rukin chhandamtu hotupa hnenah tih tak zetin i dil zawk tur a ni. Chu nun chu kan neih a pawimawh em em a ngai a ni. Aw ka Thlarau Thianghlim, mi mal nun emaw, a eng dinhmun bik tan nge tih leh enge kan dil tur kan hriat a ngai Thlarau Thianghlim kan tan a pawimawh em em a. He Thlarau Thianghlim, Krista hming chauh ni loin Thlarau Thianghlim hmingin Thlarau Thianghlim Pathian tiin Thlarau Thianghlim hnenah kan dil kan dil hi a ngai pawimawh a pawimawh tak zet zet bawk a ni tih kha a tharin kan hre nawn leh dawn a nia. Chutia kan ti ni chuan Lalpan min kai hruai zel ang, min awmpui zel ang, he ni sawm tawngtai na tang hian nang enge hlawkna i neih ve? Tun tumah hian ka insawt nawn leh a ni. A pawimawh em em mai a ni. Lalpa hian kan thil dil te hi a hre, kan thil kan dil hma atang tawhin a lo hre za vek. Min pe turin a inbuatsaih reng kan dil loh vang zawk a ni. Dil dan kan thiam loh vang zawk te a ni. Chu chu a tharin in hre nawn leh ang u. Kan tawngtai thupui te ziak chhuak ila. Tun atang hian prayer list nei ta ila. Ka prayer list ah chuan chumi chumi ka ti thin a, prayer list ah hian ka telh thin a ni. Ka phone ah te, a ni lo pawn diary ka nei ve a. Ka diary ah te chuan chumi ni chumi ni ka tia ka ziak ve a, ka en nawn leh thin ka tih tur te. Chutiang chuan unau duh tak kan tih a ngai ta tunah hian. Kan dilna te hian Pathianin min chhansak dan kan chhinchhiah ang a, tichuan kan han thlir nawn leh thin ang a, chutiang chuan min ti phur zel dawn a ni tah hian. Tah hianin a pawimawh em em mai ni. Pathian zah thiam turin kan inbuatsaih tur a ni. Lalpa hi tih dekin amah hi zah ila, ngawih hun te pawh insiam bawk ila, Lalpa kan zah chuan maw kan infuih dan te, midang kan en, midang entawn tlak nun kha kan nei dawn a ni chu. Chu nun kan neih chu a pawimawh bawk. A chhan chu lei leh van lal ber lal thutthleng hma awm kan nih avangin kan tawngtai nan tawngtai mai mai lovin a theih phei chuan thingthiin kan sawi nawn leh lawk ang e. Thingthia tawngtai tang tang thin. Thingthia tawngtai tang tang thin he T7 nun kha kan neih a pawimawh em em mai ni. Chuvangin tawngtai he kan tawngtai na hi Lalpa kan zah tur a ni. Kan tawngtai na hian zah takin mit chhingin a hmaah thingthit chungchang kan sawi nawn leh lawk ang e. Kan thingthit chiah hian kei chu leia siam ka ni a, leiah awng rawpin tunah hian ka thingthi e, ka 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 in surrender e, ka in pe e, engmah ka ti thei lo, ka tlawm e tihna a ni. Siamtu, nangmah siam ka ni e, keimah kal thei zia zang ka ni lo a, nangmah hruai ka ngai tihna a ni bawk a. Chu mai ni lovin, keimah hi i ta ka ni, i duh duai hman tur ka ni e. I duh leh i vei lamah min hruai la, i ding lamah, i hma lamah i duh leh min hnuk ang a, a ni lo pawn hnung lamah min hruai kir leh thei tiin duh duhna kal tura Pathian hnena inpekna a ni. He ṭhingṭhitna hi a pawimawh em em mai a ni. Aw le, ta hianin nang leh kei hian kan nitin nunah pawimawh em em mai chu Lalpa hnena kan inhlannaah hianin engtianga inhlan tur nge kan nih tih kha kan zir tawh a, a hun, a hmun kan thlan fel thiam a ngai em a ngai bawk a ni. Hei hi a pawimawh ka ti em em e chuvangin kan sawi nawn leh a nih chu. Dam chhungin i lo tawngtai a dik lutuk i lo tawngtai thin emaw, aa ni tlem te chauh emaw i lo tawngtai emaw pawh ni se Lalpan a thu min tiam, a thu min tiam te chhiar nawn leh in Lalpaina a mite a kaihhruai tawh dan zawng zawng te chhiar nawn leh in Lalpa hetiang hian ni maw min lo min lo hruai thin tiin nitina thingthia tawngtaia Isua nena thawk dun tura i duhna zawng zawng i hlan kha pawimawh a ni. Chumi inhlanna chu Lalpan chu chu a ngiat ve. Lalpan chu chu a phut ve che ni, i tih tur awm chhun a kha. Chu te chu i ti thei a, i inpe nih phawt chuan i rin lo deuhin i duh ai a nasa zawkin Lalpan a hmang dawn che ni. Hallelujah! Chu nun chu a pawimawh lutuk he nun hi kan nei a pawimawh. Bible Bible ah hian hetah hian Bible inchhawp chungin Pathian thu tak inchhawp chungin chik taka ngaihtuahna nen chhiar thin la. Chu nun chu a theih phei chuan maw he ni sawm tawngtai hun chhung hianin Lalpana kaihhruai tawh dan che kha ngaihtuahna lei chhiar chhunzawm lehna chin a ka sawi ang khan tawngtaina hun hmanpui ringtu unau mi dangte pawh sawmin ni sawm tawngtaina zo tawh nain i ti chhunzawm zel ang u aw, i tawngtai zel ang u aw, phone kal tlang talin i tawngtai ang u aw tih nun kha kan nei tur a ni. Hei hi a pawimawh em em mai ni. Kan tawngtaina hian Pathian thutiamte kan rinchhan ang a, tin hamthatna a ni a, thupek leh thurawn zawng zawng te hi thutiamte an ni vek a, heng zawng ka Bible a inziak zawng zawng hi ama chakna Ama chaknaah kan thil tih theih loh tur engmah awm lo. Ama chakna kan rin chhan chuan engkim kan ti thei dawn a ni tih ah hian kan innghat tlat bawk tur a ni. Kan mamawh leh harsatna te chu mai ni loin chona hmachhawn mek te hi heng kan hmachhawn mek kan thil tih theih loh tur enge i beisei chungte chu Lalpa hnenah a thar in inhlan ang che. Zawlnei ropui chuan ti hian a lo ziak, He in heavenly places tih phek 71 na khan Pathian thua thutiam tin te hi keimahni pual vek a ni a ti. Heta thutiam zawng zawng maw? Dil ro ti chuan pek in nuam ang tih pawh keimahni tan a ni. Mathaia lo ziak kha. A ka se chhia chhun zawm dawn, in tawngtai da te chuan Jehovah thu lo tiam tak te chu tar langin a thu a. A thutiamte chu mahni pualah nei ang che u. A thu chu hlawhtlinna thutiam a ni a, chu chu rinna nena in dil phawt chuan thlarau lam malsawmna te chu in dawng ngei ang. Dil chhunzawm zel ula tichuan in dil erawh in dil emaw ngaihtuah emaw aia nasa zawk fein in dawng mai dawn a ni a lo ti. Pathian hming fakin awm rawh se. He thlamuanna duhawm tak mai in heavenly places phek 70 pakhatna ziak hi kan chhiar a maw a tha hi ka ti em em mai ni. Engtin nge thutiam te chu in ta i ta ah maw i chhal thei ang. Thutiam thlamuanna lo dil ta ang ni la engtin nge niang. Johana bung 14 chang 27 ah khan Lalpa i thu ah heti hian min hrilh tawh kha Thlamuanna ka hnutchhiah che u, keimah thlamuan, keimah thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek ang in ka pek loh cheu hi, im thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se, tiin a lo sawi a nih kha. Min hnutchhiah, thlamuanna Lalpa'n min tiam a ni. Hei hi a van pawimawh tak em! Chuvangin, hetah hian Lalpa ka lawm e tiin Lalpa hnenah a thar inhlan turin theih phei sela chuan maw zankhua ten Lalpa buan ila a van tha dawn tak em. Zankhua Lalpa buan te hi hlawhchham an awm ngai lo. Chaw ngei a ti thinlung leh ti tak zet a tawngtai te hi hlawhchham an awm ngai lo. Lalpan mal a sawm zel a ni Pathian hming fakin awm rawh se. Chu nun chu nang leh kei hian kan nei thei. Chutiang nei tur chuan Lalpan a tharin min sawm nawn leh mawlh a ni. Hetah hian a pawimawh em em mai ni, a pawimawh em em mai ni. Tidam rawngbawlnaah hetiang hian kan hmu a, nun chi hnih kan nei tur a ni a ti. Ngaihtuahna nun leh thawhna nun, rilrua tawngtaina nun leh thahnem ngai taka thawhna nun a ti. Phek zali 90 pakuanah khan fiah lutukin min lo hrilh a ni. Hei hi a pawimawh em em a, heng nun hi kan neih a ngai a ni. Chuvangin tih tak zeta tihna nun kha kan nei a ngai a. Chuvangin nang leh kei chu maw khawvel pum huapin thil kan ti thei lo a ni maithei. Division huapin kan ti thei lo a ni maithei. Union huapin, conference leh section huapin kan ti thei lo a ni maithei. Kan circle ah kan awm ve keimahni kohhran te nen khan. Chu pawh kan ti thei lo a ni maithei. Miten min tawiawm duh lo a ni maithei. Mahni kha pawimawh. Mahni kha pawimawh. I nupui, i pasal a pawimawh em em mai. I fate chhungkua kha a ni. Chhungkua kha a pawimawh em em. In chhungkua in hlim kha a pawimawh. In chhungkua in harh thar kha a pawimawh. Chu chu a pawimawh em em mai ni. Hetah hian Isua Krista ah hianin rawngbawlna hian chona pawh Lalpan min pe bawk a. Tah hianin mite hnenah ei tur kan pek te pawimawh kan sawi vek tawh kha. Heng te hi nun thar nunga Lalpa tana a thar inhlan turin Lalpan min sawm a ni. Hei hi a pawimawh em em mai ni unau duh tak. Hei kan chhiar teh ang aw, mimal taka midangte tana beihna neih hmain a ruka tawngtaina nasa tak neih hmasak ngei tur a ni. Thlarau chhandamna atana chet dan tur hriat nan finna nasa tak mamawh a ni si a, mite va biak hmain Krista nen inbe hmasa thin ang che u. Ka chhiar chhun zawp dawn, mite tana rawngbawlsak turin vana khawngaihna Lalthutthleng hmaah inbuatsaihna nei hmasa ang che u min lo ti a nih chu. Prayer Phek 313 na fiah lutukin min lo zirtir a ni. Chuvangin hetah hianin tawngtai turin Lalpan min lo zirtir, nasa taka tawngtai turin Lalpan min sawm a ni. Zakaria bung sawm chang khatah engtin nge tih kha? Ruah hnunu hunah hian Lalpa chu ruah dil ro a ti. Lalpan amah rawn pek, Lalpa engkim ti thei hian a rawn pe tawp dawn lo a, dil rawh u a ti. Ruah hnunung chu. Letter rain dil tur kan ni ka chhiar chhunzawm dawn. Lalpa kawl ti phettu ngei chu anin lova hlo bet tinreng te tan ruahpui vanawn a sur tir ang a ti. An hun laia heng hun lai hian ruah hmasa leh ruah nunung an nei thin. Ruah hmasa te kha chu buh te tinungtu ti totu heta a ni a, a rawn vui a tichuan a rawn vui chiah par a rawn awm a chutah buh ti hmintu Ka sawi nawn leh dawn, buh ti hmintu ruah hnuhnung, later rain, chu chu dil rawh u a ti. A hmasa zawk kha chu dil rawh u tih a sawi lo. A hmasa zawk kha chu a thawna pek kan chan. A hnuhnung, ruah hnuhnung erawh chu dil rawh u min ti a nih chu. Hei hi a pawimawh em em mai ni. Chutichuan, nangni misual mah in in fate thil tha pek nachang in hriat chuan, in Pa vana mi chuan a diltute chu Thlarau Thianghlim a va pe dawn em a ti a. Luka bung 11 chang 13 ah khan. Chu he Thlarau Thianghlim dilna in mi pahnih an thil dil kawngah aw tam a ngai lo nau duh tak tun tumah hian tam a ngai miah lo. He ni sawm tawngtaina atang hianin kan zir chhuah tur pawimawh ber chu mi pahnih an thil dil kawnga an lungrual chuan ka Pa vana mi tihsakin a awm ang tiahin innghat ngam ang u. Krista innghat ngam ang u. Tichuan Lalpan min tanpui zel dawn a ni. John-a bung 14 chang 26 John-a bung 16 chang riat te kha kan chhiar teh ang. Thlamuantu Thlarau Thianghlim Pa in ka hminga a rawn tirh tur khan chu mi chuan engkim a zirtir ang che u a, in hnena ka sawi zawng zawng a hriat chhuah tir leh ang che u. Ani chu a lo thlen chuan sual thu ah te, fel thu ah te, rorel thu ah te khawvel an thiam, khawvel an thiam loh a hriat tir ang ti. A van pawimawh tak em! Ti hian a sawi chhunzawm, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che u. Tu pawh miring chuan thil ka tih te hi ani pawhin a ti ve ang. Lal Isua Krista'n zing hma takah tho a, a tawngtai thin ang khan amah ringtu chuan zing hma takah tho ang a ti ngei ngei dawn a ni tih hi a chiang a ni. Unau duh tak, kan inbuatsaih dawn lo mi? Zakaria bungli chang rukah khan engtin a tih? Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, enge tih? Ka thlarau zawkin le sipai hote Lalpan a ti a ti. Keimahni thil tih theihna kan tih pawn ur ur a, keimahni nihna chu chu ka ni alawm. Maw? A kei chu a lu ka ni alawm, kei chu OB ah ka awm alawm, kei chu Executive Committee ah ka awm alawm, a kei chu a hruaitu Chairman ka ni alawm, kei chu President ka ni alawm, kei chu Secretary ka ni alawm, kei chu Treasurer ka ni alawm tih emaw dah bo vekin inngaitlawm takin Lalpa ka rawngbawlpui nen hian kan pahnihin lungrualin kan rawn tawngtai e aw tiin Lalpa hnenah ka inhlan dawn lawm i. Chutiang kan ti a nih phawt chuan Lalpan nun thar min pe dawn. Chutiang kan ti nih phawt chuan Lalpan min siam tha ngei ngei dawn. Lal Isua Krista a lo kal tep tawh. Unau duh tak, a lo kal hun chuan maw ka hlimna em em mai chu hmana sangkhat zanga leh 20 chho vela harsatna tawk te kha, sangkhat zali leh tih vela harsatna tawk te kha, khang ho te kha ka ngaihtuah thin. Woodenses-a mi ho zawng zawng te kha, khang ho te khan maw enge an lo rinchhan kha? An lo rinchhan dei mai chu thil dang an rinchhan lo. Lalpa an Pathian chakna kha kha chu chauh chu an rinchhan a ni a ti. An rinchhan te kha an rinchhan kha engmaw chang phawt chuan an beidawng ve thin ang. Mahse nang leh kei pawh hian chung chu rinchhan ve tur kan ni. Hetah hian ti hian a lo ziak. Zawlnei ropui hian indona ropuiah khan ti hian a ti. Ka chhiar nawn leh dawn hei chu. A ruka an tawngtaina hmun atangin chakna a lo chhuak a, Kohhran siam thatna ah hian khawvel a nghing a ni a ti. Heng hnathawhna ah hian Lalpa rawngbawltu te chu thlamuang takin a thutiamna lungpui nghetah an ding thin. Indona ropui phek 210 ah khan a lo chiak a. Hetah hian unau duh tak keini pawh maw a ruka an tawngtaina hmunah, a ruka dadinga ten tawngtaina hmunah, a ruka rawngbawltu ten tawngtaina hmunah, a ruka hminga te, Mawi te, Sanga te, Peka te, Thara te, Biaka te an tawngtaina hmun atangin heng hi a lo chhuak a ni tih kha nakinah chuan kan la sawi dawn. Chuvangin i tawngtai nasa ang u, nasa takin i tawngtai ang u. Rinhlelhna te i nei thin em? Hei kohhran hi i ringhlel thin em? I awmna kha i ringhlel thin em? Ringhlel suh! Rin nghet takin awm rawh. I rinawm ang Isua lo kal thuai dawn tih hla kan sak apiang a chang thumna engtin a tih kha? A chang thumna ah khan i rinawm ang Isua a lo kal thuai dawn e. Rei tak kan nghah kha ti maw? Zang thumna khan Bawi rinawm ti tha i lawm man a chiang e, Lalpa lawmna ah lut rawh tih te zingah hian ka tel lo ang tih ka hlau em em mai ni. Unau duh tak, tun tumah hian nasa taka tawngtai leh zual turin Lalpa'n min sawm a ni. Mi pahnih an thil dil kawnga an lungrual chuan ka pa van emi tih sakin a awm ang tihah hian nang leh kei kan tel dawn lo mi? Tel turin Lalpa'n min sawm a ni. Lalpa, kan van lawm tak em! He ni sawm tawngtaina 2025 hun tha min han pe a, tuk tin mai, zan tin mai kan inkhawm thei a, i thu kan ngaithla thei te, kan tawngtai thei te a van lawmawm em tiin Lalpa'n hian lawm thui sawi ang u. Cancer Hospital ah mi tam tak tawngtai thei lo, he hun hmang thei lo in an awm. Civil Hospital ah, hospital tha tha ah, mahni in lumah pawh ni se, hemi tawngtai laia chhiatna tawk damlo te kan awm a, tawngtai thei lo an awm. Nang leh kei chu kan van nei bik lutuk. Lalpa hnenah lawmthui sawi teh ang u. Kan lu te kunin Pathian hmaah lawmthu sawi tawngtai nai lo nei ang. Chatuan hmangaihna min hmangaihtu kan Pathian duh tak van ropui mi kan van lawm tak em. 2025 Ni sawm tawngtaina January ni riat atanga ni 18 thleng mai. Dam leh hrisel tak mai a Lalpa a tawp thleng a min hruai hi kan lawm lutuk a chhiatna lakah te min hum a, thihna lakah te min hum a, harsat manganna lakah te min hum a, tluang tak mai a mimal chhungkua kohhran kan tawngtai thei i Lalpa i zah ngaihna hi ropui lutuk. I khawngaih chunga khawngaih leh chhawn a min chantir avangin van te lei te tui finriat te tui hna te siamtu kan Pathian i hming ropui ber fakin awm rawh se. Kan van lawm tak em. Lalpa kan fak tlem avang chen min ngaidam la, kan chawimawi tlem avang chen a tharin min ngaidam nawn leh ang che. Tun tumah kan duh ber mai chu mi pahnih an thil dil kawng an lungrual chuan ka pa van a mi tihsakin an awm ang titu Pathian ngei chuan Lalpa khawngaih takin kan tawngtaina min ngaihthlak sak a, tam avang pawh ni lo, tam avanga zuitu te pawh ni lo, Tlem avang pawh dawihzep miah lo, van pawh lo chim dawn sela do ngam tur kha pami huaisen ni turin Lalpa i fate hi min pui theuh ang che. Hetianga 2025 ni sawm tawngtaina kum thar min hman tir hi kan lawm em em mai a. Lalpa remiti nih chuan khawngaih takin 2026 ah pawh Lal Krista lo kal lo a nih chuan ni sawm tawngtaina hruaitu ten an rawn buatsaihna hian tel leh vek thei turin I fate khawngaih takin min tanpui ang che. Kan bawhchhiat kan atna te min ngaidam la. I fate hi misual kan ni, mi mawl te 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 kan ni vangin i ngaihdamna ngai ngawih ngawih te kan nia min ngaidam nawn leng che. Khawngaih takin i thu malsawm la. Eng lian zawk leh eng te zawk kan chhiar chhuah zawng zawng te, bahlah tak taka kan sawi zawng zawng te kha khawngaih takin nangin malsawm ang che aw. Kan duh ber chu Lalpa, I lo kal hunah chuan keini mi tlawm te te te, engmah neih pawh nei lo, Lalpa fahrah ṭawmkai lo te te te, kan hming min ko anga bawih rinawm ti ṭha. I lawmman a chiang hei Lalpa lawmna lut rawh min tih hun tur hi kan nghak lem em mai ni. Chumi hunah chuan Lalpa kan theihna leh kan felna chu chhuan tur kan nei dawn lo nangmah Chauh an chhuang dawn che ni. Chumi hun thleng tur chuan Lalpa kan nghakhlel em em a. Thleng thei turin chakna kan nei lo a, nangmah awm tlat turin, nangmah awm tlat a, nangmah min rah chhuah tir hun nghak zel a, nangmah innghat tlat turin min pui bawk ang che. Khawngaih takin Lalpa, nangin mal min sawm vek la, nun thar min pe in tawngtai tam tur leh Bible chhiar tam tur nangma kawng a thar a zawh tura insiam thar tura min tanpui turin i khawngaihna khawngaih leh chhawn i khawngaihna sang ber lawm em em chunga dilin kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan tawngtai e. Amen.